shimeng chuan thu om zia han shil fe a shimeng chuan she tak chunga adu thu a shil lai chuan fangya ni chuan anat na lampang ngai to in ngai zong nei thei ani lo zia a in she chiang si a nang ne na in lai chi na siam hi ka thei lovani ti in alo kal san dai chu lo ni a Shimeng le Mr. How to meeting turin an kala staff pani chu coffee do pa a an lawin fiam an mu a Shimeng chuan tun kha in lem kwal na huna ni em ni avati a ami pa zok phuna salutuk chuan athil ken lai chuan in ti buak palta a Shimeng chuan na em ati a staff chuan o tlem te chuan han ti dek tek chu Shimeng chuan kha ka hmanga ina angani kha ti inakal san ngal daya meeting anchana an movie thar boy puidan turan rel hawa chuti lai chuan Shimeng ane na chuan thuron du te ane takin ti in thu soina hun an han pe a Shimeng chuan chuti khopa tlangwalin tunma ati ngai lo zong zong ti pha khopa adu meichha chuan adu let ve mai lo meichha po chuan adu ve thawani si chuan engwangin nge adu let ve mai lo tlangwal chu are thei ni chuan si lawa kha kha chu in siam thata ngai ani ni thum chung hun ka peng cheu chumi chung chuan lo siam thawe gang cheu ti ina por em ya meeting ti to pina chuak ngala staff te chuan Mr. How ne na chuan enge thil omzia ti nan zota Mr. How chuan soi mai ngai na she hek lo mangai na hi chu boy na ni hi a ti ina chua san da ya meeting room atanga an chua nu chuan fangya ni nen chuan anin tok ta thut mai fangya ni chuan chibaile Mr. Shi ti ina kalsana anunga chuan Mr. How an ron hmumana mei chetere te iti hlawani mo ti ina va fiama Shimeng chuan ron chuak nga ro ka ti em ni engwai ngei lo chua veka chuak turin kelati ve hleinem cheu ti ina shok le waka fangya ni le Shi chu doctor Shi ina an ron langa doctor chuan in doi mut na man ruwa aron keng chuaka chumi chuan fangya ni chu doi mu in ama te dam thei tu tur chu amu thil lai chuan a pan don ani an han ti tran don ta a fangya ni amu thil tran don a chuan doctor chuan nangma te dam thei tu chu ibula hian om renga ami ta e danga ipan don nia ti na shil veka fangya ni chu amu hil zui chu ani maya ti chuan a thawa Shi omna zon lam chu pan ta a Shi chuan ama Shi chuan lo chel ngal wat turina kut chu lo do a ma se Shi chu akal pel ta da ya kong khar lama chuan chua atum ta dai maya chu vele doctor chuan athil ti vir lai chu ati top ta wata fangya ni churon har ngalin enga tingi a endoi mut na chu ke ma hian a thok ve lo ti na mi ti ina zot fi a Shi chuan karil ru nuam lo ta hle mai ati dam thei tu che chu kan mi alawaniang a ti in fangya ni chuan karing chelom ini em ang alati ve tlata doctor chuan nangma ni pani hi in lain ring tok lo ni in ka sha fangyan Shi hian ati dam thei che ni ti hi irin nge hle ngai chumi tur chuan hun po mang dun tam ula thuruk te po in shil ro u ati a Shi chuan fangya ni chumun pakata shwain birthday gift tam takan keng buka naupang tam takan lo oma naupang te chuan Shi chu an lo sha in an lo lom em maya fangya ni po chu han in mel sha tir ve in anzinga chuan ni lengin hunan manga naupang ho enkol tu nu chuan fangya ni ne na chuan kumtin in Shi hian birthday lom turin vo in anga hian ron kal se a heng naupang ho hi fasha an ni a an pian cham dik tak tu ma sha da ni to silawa ti hian arwal tlangin vo in hi an pian chamatan kan ruat sakta a kumtin in vo in ni ang hi heng naupang te bula hun mang tur hian ani leng huna in pe thina Shi hi mi thatta kani ti ina shila Shi le fangya ni chuan chulai huna chuan hun lim om takan manga Shi chuan fangya ni ne na athuru ka shila heng naupang te ka mangai em chan chu keipo hi fasha thau kani a tuna kanu le pa hian fa an nei theilo wangin fa tan min la a ma se kum le loka Shimeng hi kanu chuan a pai le ta hal maya amai ro chumin enkol dana po engma handang lam na le in en shan na pakhat ma omlova kumsom ka ni ma phei ka chuan falak ka ni ti hi ka in shingai lo renga kumsom ka tin nuwa ka hre chuak chawani he hi ka thuruk to pani a tu ma hne na ka soi ngai lo
tu man he thuru ki min shat pui ngai lo ati boka fangya ni chuan shi kanat na ti dam na na heti khop amin ringam hi ichunga hian kalom tukanya ati sapa chulai mun chu fangkwal turin an pani chuan an chuak dun le a shi chuan he hi ngai tharo ti in fangya ni chuan a han ngai thlata a fangyan helo po hi thuru pakhat kala nei sin ti in a soilai mek chuan fangya ni chuan phone call adong thuta athil ngai tlak lai chu phor chuakin phone call chu a han chang le ri a hawin chung alo ni a Mr. How chuan shimingan accident to thuron shil ta thut maya fangya ni chuan in omna min lo shil roti in man mo em in atlan ve ta ngal boka shi le fangya ni chu dam do ina anron lang chun zama man mo em in Mr. How omna laman pana Mr. How ne na chuan khoya nge shimeng chu omti an zota Mr. How na chan ma chuan in zaina ru ma dam lo pakhat chu anron nor lut meka shi le fangya ni chu fatlan ngalin fangyan ni chu a vek ni mai tur hian a oma shi hi chuan fangyan lau thong lu tuk chu doctor ti kuta da la engki ma thale vek mayang ti in fangyan ni chu lo hnema fangyan ni chuan Mr. How ne na chuan engti nia che swal thei ti na zota Mr. How chuan vo in chu jima kala ni lengin jima om char chara abula kalo om lova khati pal leo leo ni abula om reng tur kan ni sin le atia engpo ni se om hadam ro a that le mai ka ringa ni alo ti ve boka chuti lai chuan zaina ru ma tang chuan chudam lo chuan ran nor chuak le a fangya ni chu vatlan vata doctor ne na chuan a chanchina vazota doctor chuan kan thei top chu kan chu a ma se dam lo hi dam do in danga transfer nga yani an chung te ni chuan hei lo sign ta che ti a shi chuan lekha chu alo lavata khoi ke man ka lo ti nge ti in man mo takin atlan tang hala chuti lai chuan dam lo chu an lo nur chuaka shimeng ka chongi she theyem min she theyem shimeng ka ti pal tu ka ni iril ru ti na thika tu mani lo sin ati a chuti lai chuan shimeng chu room le lama tang chuan ron phei ta hlol maya fangya ni chuan keipo in ka du lu tuk chelom mani zana khan nar chekha ka tum dana ni lova ma se ka ti ngai si a he thu hi shil che ka tum lova ma se tu na hian ka soi theyengem khongai takin shimeng lo har lamin chang sham ro ka du lu tuk che ni ati a shimeng chuan dam lo chu fangya ni chuan a haya ni ti a she thiam ta hala shimeng aron lang le a alimani ti hairwal lovin akara chuan fangya ni alo phura fangya ni chuan angai to le china until ti dan chu angei em maya I motor khala chuan chu nuam khop mai ma se khatiang anga min ti der kher kha chu a han ti nang nanga chu vele shimeng chuan a ka kutana aron ti ngala fangya ni chuan an tuam dana diklo niang a damdoina kan valet le meido nem ni ti in shimenga kut chu a han von saka chu vele shimeng chuan fangya ni kut chu a cheu nget sawa adam le to ati zui ngal boka fangya ni chuan khoyang e kan kal don ti in shimeng chuan kan ina ati ngala inan thlen chuan shimeng chuan fangya ni chu a chel betlat maya fangya ni chuan enga tinge min che renga hetiang ti chuan chopo kan ei theina nga han ti a shimeng chuan ani chuan min bar mai la itlan bo ka hlawa lom ati a fangya ni chuan han hop ma sate te a a sat dan po tok che e ati a shimeng chuan fangya ni na bar hun po ngak zo lo chuan fangya ni kut chu chelina han in bar tira fangya ni ti ang che in a sat dan po tok che e a han ti vele a fangya ni chuan a ngei lutuk uipo ka ni lo hi engangi ka tlan bo ngutang min thla ro a han ti le a shimeng chuan a thla du der lo fangya ni chuan ngei se tin shimeng chu a han bar le a shimeng chuan fian chu lo se betlat maya shimeng chuan a kut chu thla du hek lo le thlengan sil po iran sil rual zela an kut le lam chu mang kopin le lam chuan an in kaya lekhabu an chiar po in an kut le lam mang chuan an chiar zela lekhabu an chiar po in an kut le lam mang chuan an keu china shimenga in bal po in fangya ni chu thla du tat lo wangin
Pangya ni chuan parda phena tangin ning em chuan a ngak ta ringot maya mu tura ruman pan po chuan shimeng chuan la thla du lo le ta zela heta lo mu ro ti na ruma chuan a hruai lut lui tlata mu chung po chuan an la in kai ta zela shimeng chu light off tura han tho kang chu fangya ni chuan oro lok kala in pe lo ti nga ringota shimeng chuan eng ti turin mo halo ti ngal huwa shimeng chuan light off chung hian ke chu kamu hil thei me alawa achan chu ka deadline kumkomi ka ni lai hian min kidnap to a factory ro san to muna min kal sana chu mun chu thim em a ka hlau em a chu thil ai hlo om le jok chu mun atanga ka chhuat nu chuan ka pa chu min zong tura chuak chu abo zui ngala ni ti kan shele a chu min nu tang chuan tun thlengin light off in kamu to ngai lo ni anui sa thla ki ti ema han ti a fangya ni chuan lungai su che na kina chuan ibula ko manga ka veng him zel don che lo ma han ti ve a shimeng chuan makdeu mai chu min kidnap lai khan me chenau pakum nga bi vorvel tur hi an kidnap til ve a chu me chenau pang chu adu om em a chu ruma tang chuan ka hruai chuak tel ve a chu mi nu tang chuan tun thlengin ka mu to ngai lova tun nu hian ka ngai to mai thina khano pangkha engtin nge om ve zelang ti ka ngai to thina ti a fangya ni chuan zon chua chak na te inei ve lova mi han biak le chak na te inei ve me lova mi ati a keipo kum nga mi vel kan ni lai chuan ka du om thei lutuk chu ti lai vel chuan min hmula keima kan ni ti shemya lawang mo le ati a thil dang soi bel le atum lai tak chuan shimeng chu ava ena alo mu hil der maya fangya ni po chu amu hil zui ve maya atu ka khwa lo wara ni chuak te chu amoi dang dai bik ria wa fangya ni chu aron hara abula chuan shimeng lamu tura ngaya a han da pa ma se shimeng chu lo om to haw lo maya a tho nga la khonge mo om dai le ti in ava chuaka shimeng chuan chauka a erong lo bol na samaya ava po ngal mai du lova a en ringa shimeng jok chuan lo mu in iwa tho ma ve vo in te chula mu chi tura lom ti in a mu ya chuan lo fop zewa lo va thuro breakfast ka pe chep to e ti in fangya ni chuan breakfast ei turin a ngak tarana shimeng chuan breakfast a pe ta a aron kenga hele enge ni handring chin te atia fangya ni chuan rin mai ngai na shelo enge ni shelo shima shimeng chuan iwa han shelo tak artui kana ni kha atia fangya ni han en chu hi artui kan mo atia shimeng chuan o apon lam ya ud deu na a chung ril hi a min than ya tia voina enge ti turin e yem ti na zota fangya ni chuan a o record angai thu shilin shimeng chuan vo in chu kal lo mai ta che chiang takin kanin ngei zong tran ve chawa kanin date veng chu ti a fangya ni chuan kanin date tang mo alo ti hu a shimeng chuan chuna kan kal na turi thlang anga zan lam ka thlang ve thungang nge ni zan lam i thlang du zo ke ma han ti a fangya ni chuan zak deu takin tunge kanin ngei zong ti ya ti nang nanga a zak lu tuk chuan chopstick te chu aban rok ngala in date tur chuan an pahnih chuan an in zui chuaka fangya ni duna hmuna chawhme zorna chuan an han kal phota shimeng chuan ta hian kanin date duna mo a han ti a fangya ni chuan vo in chu dumplings kan e yang chu wang chuan chumi siamna tur chu kan le anga ya lom ti in a kai hlok chak ayan lo sel cheu maya fangya ni chuan han din chila shimeng chuan a box top a lei chu tum ta a fangya ni chuan chu tianga poisa khora la ngai lo ti ina shwai le te ya an chawhme tur ta an box sa te po le telin in lama an ho a fangya ni chuan shimeng a erong bol lai chu en reng thina shimeng chuan enga tinge min en renga ka hmel that na hian ti a zo che ni mo han ti a fangya ni chuan du bik thak lo ka hmel that na ti a zok che ni hi min shilte eng ti ke tang khan nge min du tran ti na zota shimeng chuan ka soi ngal mai chuan a hlim om don le nem han ring chin te ti a fangya ni chuan han ngai to rawa I ina ka lo chen tran ti ra tang khan ni mo ati a shimeng chuan ani lo ati phota fangya ni chuan han ngai to le a ka dor to la ro asur kara ilo dina ni hlep ka lo pek lai che khan ni mo
khata khan ka mel that na chuan alo bol a dai to che ni ka hre thiam ta e a han ti a shimeng chuan mel that na a ni e adika lom I mel that dan hi adang dai bi ka che chwa mai the ni hlei ne ma han ti zia voin hi Chinese Winter Festival ani wangin chung ko tinin dumplings an e nge ya yo ipo dumplings siam tumin alawin phor nok noi maya chuti lai chuan doorbell a ron ria a fa pa chuan awa honga Mr. Hawa lo ni a e tur ka ron ken che a ti in nanon in kai pheya yo I chuan tu in nge ron kal ro ti che alo tum muka Mr. Haw chuan dumpling e in chak ti ka sha a chu wang chuan ka ron kal ati tim de duya fangyani te ron lang vele tungin shimeng chu fangyani phone a chuan sexy thei to pe na lo in selfie a fangyani chuan a phone a han en chu a thalak chu screen saver a alo man saka fangyani chuan engwangin nge ka screen saver lo thlak ve ringota ati a shimeng chuan engtik lai pon mu che ka dulom tikhan ka en ring che ti na ni mai hatia fangyani chuan ani chuan screen saver a engei man ve khoi ka lo en atia shimeng chuan a phone chu la ngal da ya screen saver turani hi atia zanlama chuan yo ite in lama Mr. Haw chu ho turin yo I chuan a tha a Mr. Haw chuan yo zuyo pa dikta khimin shilte tu po ni se tunge ani a khoya nge chena tuna hian enge ti chintal min shil ro ke aya enkol thei tu tur chok che ni chuan lungoi takin ka chwa sanang che u atia yo I chuan bedong to mai ro I hun lu tak khoral tu su chuak to mai ro atia Mr. Haw chungoi ringna chuaka yo ipo chuan a kal san thei mai bik lo ala ding renga Mr. Haw chuan ka bedong don lo zu yo hi ke in kol thei tu turanom don chuang lo ati sawa shimeng le fangyani an ron lang vele thunga shimeng chuan lui pakhata shwain longte takte alo oma longa chuan a chuan puita a mai mi ching ro le mengdere mia su ang che ti in shimengan longa kar chung zong chuan fangyani chuan mitalo ching chara shimeng chuan fangyani chu mun moi em a shwaya tuya chuan lai ta lo de neu boka fangyani chu meng to tura shilin a han men chuan fangyani chuan moi ti em a shimeng chuan tuna tang chuan RC clear du ni po in ka zui zel to ang che tin ke po in van bo rak ka clear du ni po in min zui zel to bokang kong engkima kanin zui zel to ang ati a fangyani chuan nakina RC thlok ila en du nang myang ti na soma shimeng chuan enga tinge nakin kherangai tuna po thei renga lom ti in tuya light pakhat chu han la a avom ta waka du thu sam ro le ativata fangyan chuan rang takin du thu chu han sama a du thu sam chu enge ni shimeng chuan a zot ngala fangyani chuan du thu sam engma anei lo thu ashila shimeng chuan a chan zot le in fangyani chuan ka du thu sam zong chu ka nei to che lom ati a yo iron lang le in Mr. Haw yin jung ne na anin ngai zon la ya an nun hlui liam ta te alo ngai to newa Haw yin junga ina akal la ya me che pakhat lo om ve a mu lai te angai to le ta anin chen tak dan te ngai to in rilunat takina oma fangyani le shimeng ron langin shimeng chuan fangyani chu yo ina thla ho turin lo shwai pheya fangyani chuan helai thleng local mai ro zanni ko ho to silawa tuna nangman min thla ho le chuan yo in min ngai dana diklawang zan ina imanangem zan rakil pui che ka du a thir shil tur che ka neya ti a shimeng chuan enga tinge tuna min shil mai theilawem ni atinga la ma se fangyani chuan tuna chuan ka shil theilo che ka in buat sai phota ngai lom atitlata
shi ron lang vere thungin doctor sui ina akala doctor chuan tun ang zingkara milartan engthil poimo nge hetaron kalngai tutut oma ati a shi chuan nol kania enkol kangai ati chapa doctor chuan tu in nge nol che a fangyani ni mo ati ngala chan tha satlia mai chu inni in ka shelo reng ani ati zui ngala ma se shi chuan atan chuan chian chawlom kani ati ve thunga doctor chuan nangni pani hi chu intong tur renga duan lok salomin ni water utopia press conference ma sabera doctor chuan nangni pani hi chu intong tur renga duan lok salomin ni water utopia press conference ma sabera ibana ikwa ma sakber ni khan khami tang khan inla inzom chho par lo mati a shi chuan a she thiam ta hau lo maya engtik lai nge ka ko a ti ina zo chianga doctor chuan ishe to lo mi khamini press conference ni khan fangyani kha anat na chuak thuta chuan ikwa nu rei lo te a aron harani kha ati a chu vele shi chuan ama ani lo ti a in she chiang ngala man mo takin engma po soi lovin atlan chuak ngala shi chu a ina ron langzom le in a phone a ron ri a man mo takin ava chang hala cctv footage a clear le tir na chu video an ron thon thu an ron shila chu video chu ava en ta hala fangyani natna chwala ya shimeng le Mr. Hawan an ron mu man dan te fangyani tlutur shimengan akwa lai te chu amuta a fangyani natna tidam thei tu jok chu ama ni lovin shimeng zo ka ni a an hai mai ni ti chu chiang takin a she thiam ta ngala fangyani ron lang vele in shi an ron teksin zan ina I manangem la thar ngai thak tir du che kana ya lo ti a fangyani chuan apoi ka tilu tu shi shimeng nen zan ra kil kan lo tu ma ati a shi chuan an kalna mun tur te ron zot le zela fangyani chuan an la thlan fel cha lo thu te so in kalna tur thadeu ko mu tur anei le nei lo te azot zui ngala shi chuan jazbara kal ro u amun ponwa ma ke po ka kal fo thina lom ti ina lo shila chuta kal tur chuan fangyani chuan ril ru siam fel tangala zanlama chuan fangyani chuan chubara chuan shimeng chu angak renga shimeng chuan kar apak fel loka aron lu chep to thu aron shila shimeng aron lu ma cha chuan dokana anthil tar moi vir reng mai chu fangyani chuan pa mu fu ta a en renga chu thil chuan anatna ati chuak tatlat maya fangyani chungoi ringina thowa pon lampanin a chuak le tanul nul maya chulai hmuna tlangwal dang lo ombe te chuan makan ti a enge thil dik lo omem ni ti inan lo zota an mei che shwai then khat te chuan a ruya wanga an ngai zong te chu vapan anga puin fangyani chu an nam ta vak maya chu vele shimenga ron lut chuan fangyani chu aron kwa a fangyani chu pomin pona chwa puye tumlai tak chuan shi aron thleng ve ngala shi chuan minlo pero ti in fangyani chu ron pumatuma shimeng chuan engwang nge ka pek ngo tang che ati ngala shi chuan min ron pero keima che in ka tidam thei ati a 这一个全世界都安静